Ngun taka thil awm dan an chui chian hnu in Cheng Group CEO chu an ina ngei chuan kal chila ngaidam dil chu an duh ta a thil pek tur tha tak te leiin an chhuak ta ni Maria chuan an pangpar te chu tui alo pe mek a Ruibai le Suzy te chuan an hmurenga mahse an awmpui ani ringin an bedu lo chiahlo pakhat chuan an pu chu wedding anniversary party buaipuia a buai thu alo hrilawangin tuma a hmuh hman lo thu in alo chhawna Maria chuan an haw tur chu alo hmu thawi fua Suzy chuan lo callin Mr. Z te anniversary dinner party a local vela kanu in song chung kwa fanu inina kha puan zara dua somna po kan lo thonang che alo ti ta che mai somna ka mamu hle nem song chung ko ro chun tu ni na chu ka pe to che min ti bai to lo mai ro u ani lo chuan in chi rang ti in alo chang mak in nei champha lumpui tur chuan Ruibai te nu pa po an local ve tange ya Mr. Z hne na ngai dam dil an du awang le anu pui ti lom an tum awang chuan present tur thatak tak te po an bua sai nge nge Mase Maria chu plan choin alo lut ve hlola nangma mo engtin nge somna kartel lova i lo lu ve ngot chia hloem ni ni an ina po khan ka hmu che in ka shareng ani Suzy chuan alo tikngal zot zota trong thei deuh deuh te bawk khan a in zuar aniang chia hlo ni ringot po a har sa sin ti in an lo tui hnih ve hloma a hmei ani ring pawl te po chu an lo om tanuk mai Mr. Z hi min biak puila pe group te nena kan thaw ho thei chuan din hmun tha deuh ka pe ang che a hmei ni reng te chu i du bi kem ni Suzy chuan alo ti chho le chutiang in ngai dan fasha te kha chu da bo ula Cheng Group nena thaw ho tlaka in chher sham tum phot mai te u Maria chuan alo te hmaka min pui lo chuan Mr. Zianu pui bula in om dan hi ka soi ve kang ti in Suzy chuan alo bo ve khang lang soila ni mai lom alo ti mya si Ruibai chuan an nu chu lo khapin chia hlo emo a hmei po ni se an ta na poi thui zonga chilo tur chuan alo shil Mase Suzy chuan Mr. Zianu pui kan lama atran hi apoi mo ber chu ani chu wangin he nu hian a pasal lo ngai zongin anin ne na ti chhiat atum ti hi kan shil nge nge angai zo kani ati zui ta long longa butlerin hete chu ti a an pi ber ani thu sui tuma piang chuan alo tong khal zung zung zel bok si keima hi busy I chu lo ni ta ila Maria inati pu in I pasal chu giania labor alom ani tunami te chu Mr. Zia lom an lo ti zela Maria chuan butler chu mit mein chan po chuan chang boy pe to lo hetai ve reng chuan boy nei chok chuak mai mai ani itana thalawang howat mai ro Suzy in alo ti le vela Mase butler chuan hemi te pahnih hi shrai chuak ngai ro u alo ti ta jok si veringo ta che ompui mai mai ni kha somna hmu a local kan ni hi an lo ti ve tlat Mr. Zianu lo thlengin tunge kamo nu lo ti buai ngam ti in alo sangha hle kapi englo Suzy in alo ti dek deka alo beng her sok song Suzy mo ka shakhop mai che kamo nu ilo hmu sit dan le do tai lo pu na zong zong te kha kan la thei ngil reng reng hle nem alo ti a boina siam zonga in che chuan in om ve reng po hi rem lowang alo ti zui hna bok Suzy chu angoi takura midang ho la chuan home rekar iti si a ti in Suzy chu an mo pulet le tavek si Ruibai po chuan ngai dam dil ngal ro alo ti ve sek bok ma se Suzy chuan a pasal te chu labor lo mani lem an changvel mai mai ani hi Mr. Zianu tak tak po ani lawang nakina ho hovin an local mayang chu alo la ti chal midang te po chuan an lo ring le ngal vek to a musit deuh deuh te chuan an lo tong khum hlom tu man an la hmu phangai si lova tu tengi an ni po an shelovani shrai chuak tura an ti po in veng tu te an lo nei ve tho si a an ni ai ai tam an lo la ni zui an chuak du tlat lo pi ber thian rim chuan tianga buak mai chwa tuma Suzy chuan alo man sak apo vakta ka chuan atar zok chu atlu ta top mai Maria po chu man an lo tumba ka
pi ber kut chu Suzy chuan ala ra sak zui le ngal lungai chu a thilawang thi po ni se ani nun na mai chu kani na le sum le pai te hian a lei zo lutuk alo ti vel ham nang le inu dik tak te chanchin hi song chung kwa te hian an hriaem hunrei taka tang to kha nin lo in song hmudei to a sum le pai hin arukin ivur char zel ti te hi Maria in ati ve tak saka chuan a hlau thong ta dewa approve na ineyem ni tu man i do soi chu an ring chuang lowang alo la ti ve sham tho nu ber nu iwi po chu alo thleng phei ve ta a luyanan alo zui bok Maria po chu vengtu te chuan an thla ta chawa heta enga tinge in lo lan ve a ti in Suzy chuan alo so zung anu ne na anin mulai thalak te kha Maria chuan alo va thon chu lo ni in kumsom pariat ani lai tang dei to khan an fanu ani lo ti chu alo in shedai to ti te an han sha ta ka chuan nu ber po chu alom ta ho lo alo in zep chara tun na ya Maria I an zong mu ve chawa an sha chuak ve chawa ni si tuna chang chuan nu po min ti to su alo ti ta mak mai ani chuan Suzy hian Maria hi alo lua lana song fanu dik tak zok alo ni mo lem chan an lo thiam hle mai ti in an lo nui zat le hlom ta a chuta ruibe ya po chuan kanin ne na chu pe le song fanu te ani awangin Suzy ne na kanin ne na kha chu voina hian a to pe alo la ti zui fanu dik tak po ni lawila kanin mangai tak tak kha Suzy in ati po chuan chutiang enga tan ma khangai lo pei chung ko ming putak in ni to lo an pa chuan alo ti bur mai nangma wang ve kani engwangin nge hetianga I chet kher ti in Suzy chuan Maria chu amo pu le veka topsan ro katia hi du lawani kha alo ti let ve sak to bok si ni e engma in soi thiam na tur le Maria idem na tur nei lo I thiam lo vekani anu chuan alo ti ve bok luya na ero chuan Suzy chu alo la chan tlata chan thata kha nei a ring tlat ani la chuan kanu kha min wawa kanin hmuto ti kha soilo tura min ti wangani ani lo chuan min ti mol phawa tum si a ka thup ta mai ani ti in chan thatak ni ang chuan a in soi le zai to chin thi meu te chuan ngenin keima wang chuan ril ru te na su kanu fanu tak tak ni lo ma ila ibula omring hi ka du ani min ngai dam ro ti in angen zui le ta chiama nu ber po chuan alo le nat le to hle angai dam le ngal vek to poisa a thon chin thu te chu a fin fia na nen lam chuan Maria chuan alo nei thlap si a chu mai ba ka company sum tam tak te po alo chhepril thin ani Mr. Zia nupuin project thatak ka nei ati awangin investment ka ti mai alom ti in a in soi thiam le zai zaya luya nala chuan alo chan zel bok si chuti lain Maria chuan Cheng Group CEO chuti lain Maria chuan Cheng Group CEO nupui ani thu chu alo soi ve mek boka an lo oi chuang lo mei mai ani so an lo ti zel do ta min pu chuan defamation case ka file mai turan ya ati po in luya na po chuan alo nui zat hle a anu po chuan har sat nei nei chuan min shil mai turalom hetiang zonga chet le in soi kher hi angai lo sin alo ti ve le zel nangni ne na in somna kan nei to lo awangin min ngai to ka ngai lo marai chuan alo ti mak nangma wang hian busy po ka mu she vek to ani Suzy nangtal chuan min ti be dong su o ruibai nangni po kum tam tak in nei to a in chen le chu a sa thak song fanu nge ani e ti in nu ber chuan in chen lo tur chuan a nge na song fanu ming aput le don chuan apoi le nem ti in ruibai apo in Suzy chu chen lo mai chu alo rem ti ve le ngal mai boka lo mu mo eng ang po in che chu la ve thin ma la omzia ngai chuang lowang Suzy chuan alo ti ham ing ti kai mo chuan thudik tak chu alo la lang chuak tho thowang I thup kum khwa the chuang lowang Maria chuan alo ti ol sam e si Suzy chuan bottle chuan aluwa chuan alo chu sak popa anom pui pa la khan an pu chu khola tuma Suzy chuan lo chu sakin an bodyguard thau khan an lo dang ve zel bok nen an shwai chuak zui ta da ya
Rubai pawh chuan duh tawk turin Suzy chu alo khap hial lenga tan ma chuan alo ngai lo Bieberin a lungna damdawi ei a tumte chu lo chuh sak le deiin a pe duh lova kalkhawm te lah chuan lemchang anga an ngaih tlat tawh awang khan tumah chuan ṭan an tum bawk si lo an pa in damdawi chu pe mai tura alo tih hnuah chuan thingthi in ngaidam min dil phawtsela ka pe ang alo la ti hram Bieber chuan a ngai lo kan chhung kaw zawmna ti chelul su tiin Maria chu tilo tur chuan alo ngena mahse a pasala nu damna anih dawn phawt chuan thingthit mai chu Maria chuan pawih alo ti ve lem lova engtin nge Mr. Zia hmei i lo nih dan hi sawi phawt rawh tiin Suzy chuan alo zawt leh kher bawk an luih dur mai min chan lo chuan damdawi hi ka ti ral vek ang tiin in turah te chuan a paih zela Maria chuan a paih zawh vek a hlau em awangin ni ka taksa leh ka zeina awangin ti rungawt chuan a chhang ta nge chutih laiin Zia te erawh meeting pawimawh tak mai an lo nei mek a secretary chu an inah file pawimawh la tur chuan alo tir damdawi chu Suzy chuan chhuatah chuan vomin Maria chuan a va chhara a nu chu a pe nghal vat ani pawh chu tlem chuan alo zia awm chho ve ta deuh a Suzy thil tih kual dan vel chuan a thin a ti rim hle a hremna la pek nge tum hle midang te lah khan video in an chat dan zawng te chu an lo cover ve vek bawk a cake te chu ei luih tir te an lo la tum vel secretary Lee a alo thleng phei ta a rang deuh chuan Maria leh Bieber chu an thut tlum tir vata an ka chu hup sakin engmah thleng lo ang mai chuan Ruibai a leh midang te chuan an lo dawng sunga engmah alo hman si lova Bieber lem leh Mr. Zia hmei ten buaina an siam awanga an hnawh bo tak thu te an lo sawi chutiang hmei a nei lo hrim tunah hian project chungchang kha kan sawi ho le mek a tunge kan thawh pui dawn kan la sawi thei lo tiin secretary chuan tarkar chan ve hnuah Mr. Zia te nena an lo thlet leh tur thu in a changa a kalsan ve le mai chutah Maria in Craft Limited millions a thum chuang man sana alo bun tih chu an hmu fu le ta engtin nge hetiang thil man to lutuk hi nei thei i ru kem ni tiin Suzy chuan a zawt ngal an pa in an anniversary puala a pek alo ni a ka pasal min pek ani hi ati pawh in an oi chuang lo an chu lui saka i tih chiat vai chuan i chawi angai dawn ania aw i chawi seng mi alovang Maria in ati pawh in a paih sak hra ma a chet a ngei mai ama min lo chuh puya a tla ni kha ama ti chiat ani Suzy chuan ala ti dei le ngala kalkhawm te pawh chuan Suzy chu hlau zawkin a lamah chuan an tang ta vek bawk nen sana chu Maria ti chiatang chuan an sawi ta veka a ti chiat ngei ani tih lan chian nan a kut te chu nem hnanin lehkha te an zia tir vel Bieber nen chuan pawnah chuan an hruai chhuak zui chutih laiin tina kha anin kawtah chuan alo thleng phei ve chiah bawk a kanu engthil nge thleng hi tiin a ngaihna alo hre lo hle Mr. Zia fanu mu alo ni tiin mi te chuan an hlau hman hle a mahse Suzy chuan engmah ni lo Maria fanu ni kha alo ti le zawt tina chuan lawyer chu khawl case file an duh thu le sawng Suzy laka ani thu chu a sawi ta a an oi lo viau dawna reilo te a Suzy chuan khawl dungin Cheng Group legal team lama tangin an proposal siamah chuan buaina tlem awm thu an lo hrilh case file chungchang chu engmah an lo sawi lo awang chuan an ring hlel leh ta lova thawh ho an duh fang ani te chu ringin an lawm hle Ruibai a pawh chu a phur khawp mai plan dang an nei ani Maria chuan alo ring ve thunga an pa chuan pay group chu a thawh pui duh a ring lovani Suzy in tina ben alo tum chuan Maria chuan alo dang vata mahse an bodyguard te bawk kha an man tir le kalkhawm ho te chu Maria hmaiah chuan alo ben tir diat chui kut in thlak man kha in la hmu dawn chiang khawp mai tina in alo ti chuan tawng thei zet reuh lutuk a ha kha ther chhuak ro u Suzy chuan alo ti ta mai nilo a aya ngai dam ka dil mayang Maria chuan alo ti top ani chuan ka ke hi a kham tawh sia ka ke hi milo mali sakte
Suzy chuan a lo ti vel. Tina chuan a ngai lo ti su ka nu a ti tak na in. Maria chuan a fanu tan chuan ti she a nei ho lo. Suzy hma a chuan va ching thi in. Amala chuan Suzy chuan a ke chu lo ngata a in malis tir ta vel. I thil ti man hi a le ta ila seng do na wangin ila cho don khop mai. Maria in a lo ti ve sak saka a lo thlo thupop. Chu mai po du tok lo chuan a kut te chu ala ra sak le sham. An lo nui dur dura. Tu ma chuan an khongai lo ti a chiang ta hle. Poisa ten musit takin an lo vom khum vela. Kan ben man sia ni kha an lo ti vel. Tina chuan an che dan chu video a lo la in a pa chu thon ta a. Ani chu thina rim hle a rang takin an lo tlan ho ngal. Miswal pa chu Mr. Z chuan a vai thupo pa. Anu pui le a fa ba ka. Anu an lo ti du da wang chuan a thina rim kher mai. Ma se Suzy chuan. Ani hi lom an pa labor chu. Ko sute a lo have khang la nga. Ti in a lo hlau lo na sa. Mr. Z hen rim chuan a lo beng shep. Rubaya chuan lo chan ve le in. Ani po chu a lo beng ve le shepa. Tu ma chuan Cheng Group CEO ani chu an ring lawa. Karte po chu an ho chop vek ani an ringa. An chung kulem chan na ani an ring mia mai. Bodyguard la an nei der mai bok si lo nen. Tiang chuan Suzy chuan an karte chu a lo vuak chiat sak ta vela. Ti zel ro ti in medang te chuan an lo fui phur sur sur. Eng thil ngei ti secretary chuan a lo ti ta. I lo thleng hun che heng mi te hian Mr. Z li a chung te angin lem an changa. Kan ngai thei lo ani hi. Suzy chuan a lo ti zot zota. Eng moi soi Mr. Z enge thleng ta ti in secretary chuan chibai a lo buk ta si. Family doctor ko la tu ma hi kalson tir swang che ti in Mr. Z chuan a lo shil. Pa a Mr. Z hi ana thok te la ka hian avan fel mel em. Suzy in a ti chuan an pa chuan a lo beng ta pop mai. Ngai dam dil tur chuan a shil zui. An vai chuan hlau thona chuan an khat zo ta a. Tu te nge ti boy che u ti a Mr. Z ana zo chuan. Sopo ti in Tina chuan a lo kok ta ngau mai. An ma ni le an ma ni te chu an in beng ta shep loma. Chung mi te chu an man tir zui ngal bok. Ribe le anu pui te chau chom to in. Cheng Group ne na tho ho an tum na chu. Eng tika ma hlot lin ngai don lo thu Mr. Z chuan chiang takin a lo shil non le a. Chu mai ba ka Blake li sa chuan an la da zui bok. Nang ma buai na siam chua vek ani hi ti in Ribe chuan an nu chu atlo thlupo pa. Ani la chuan chap chungin ngai dam a lo dil. Ma se Pay Group chu an tal buai zui nga la. Sana man to tak le kar ati chia sak bok awang khan an la ching zui. Chuta Ribe chuan kanu pui po ni to lo du le ama hi choi tir ro u ti in a ho san zui ta maka. Suzy tal buai chuan anu te chua va khola rang de rin lo phei ve ngal vat. Anu tak kha khola tuma ma se atlang thei lo. Ribe ala chuan a lo chang du to big box si lova. Ma se luya na le anu te chuan khonga hin Suzy thlavang chu an la hau sha ma. Marai ne na chuan ngai dam te an dil sak le. A chunga a che dan zong Maria in a shil nuwa po chuan an la chan tlat mai. In chung ko chunga thil tlenga hian engma buai na tur kan nei lo. A pasal khan ba a pek sak thei lova an in chen ta ni kha. Maria in a ti ta ka chuan. Cheng Group nei tu te an mi ti chu an shave ta chia. Nu ber po chuan. Ka pek sak mayang ngai dam sham ro u. Alaw ti ta ringot. Poisa chaw ni lo. Kut min khak na zong a po khan. Jel bang chu asu tho wang. Maria chuan alaw ti ve tla si. Ka thik wang chia ni. Min mangai to lo ka hlawa. Min ngai dam sham ro u. Suzy chuan alaw ti chunga. Chu ko taila soidon ya. Maria in alaw ti mak. Ngai dam adil chu iwa swal ve. Luya nan alaw ti chuan. Adik lau ti ain pom chuang hei nem. Lau thon wang mai ani hi. Maria in alaw ti si. Tun chia ngai dam le la. Idu apiang kan pe ang che. Anu in alaw ti po in. Eng ma ka du lau. Eng project ma ka nei lava. Sum invest a soipo ka. Dod ve ka ni ka. Maria chuan alaw ti ta.
daw suiin kha leh chen kha hmel lo bawm char char emaw tiin nu ber pawh chu a lung awi ta bik lo. Suzy chu a beng hrepa zawng chhungkua atangin hnawhchhuai ani iba pawh hi inutak nen chuan in rul dawn nia a ti ve ta mak mai. Luiana pawh chuan a lo be tha duh tawh bik si lo nang hian kan chhungkua min ti chhe vek ani tiin an ngaidam duh tawh lova. Min chuam tur pawhin ka ti lo cheu nangmah wang vek ani tiin Suzy chuan Maria chu vi a lo tum thuta mahse Mr. Zia chuan a lo tlawh let tawp mai. I turah i seng ani kha tiin Maria te chhungkua chuan police kutah an hlan ta a anu te pawh chuan ngaidam dilin tibuai zui ngam tawh lo chuan an hawss an tar ringawt mai ani. Maria te chhungkua erawh chu buaina te chuan cancer-in a hma ang bawk khan hlim takin an awm ho leh ta a. Ole khati zawng kha tun tum drama chu alo ni leh ta a drama tharah kan i hmu leh ṭeuh dawn nia.